Lal Isua'n a lo kal dawn hnaia kan inring lohna chhan tur pathum a sawi chu dam chhung khawsak ngaihtuah buaina zui a sawi bawk a, ei puar lutuk a sawi bawk a ni. Hemi problem hi kan han zir chian hian a lo serious khawp mai. Chaw hi kan lo ei tam lutuk tlangpui. A bik takin third world country atanga lo kal te kan nih ho avangin chawhmeh tha te pawh kan nei lo tur hma chuan buhfai kha kan inhnawh puar kha reng maw? Bik pil buhfai te kha chi nge ni? Kan kir deuh kha nia. An sawi chu Pu Lauria te, Pi Lauri te ha khanin kan Mizo pa ho chawi dan tur an zirtir chu a te hin ti lutuk kan nung zawng dawn em ni tih te reuh te kha ni awm e, ei tur a khan ni ka tah kan lo mamawh tam vak lo mahse thil dang ei tur kan neih tam lo vangin kha kha zia tak a awm a. Chuvangin heng chawhmeh tawngtai te hi hriselna atana kan chhunzawm zel a pawimawh a, chaw kan ei tam hian Pathian thu pawh a chhiar thei lo, thluak kha a ding thei lo a nih tawp mai chu maw. Chuan zu rui chung hian Pathian nen a inpawm thei lo va, zu ruih ka duh loh em em na chu vanram kai lo tur list ah ka indah sa. Kan thalaite zingah zu tam pui ram nei chuan Lalpa a ram thei ang berin pan rawh u. Van ram kai lo tur Liza in dah hi thil tih chi ni lo maw? Fate lam lo bawk an sawi ta ila, zu kha in ve hun kan nei a. Kan han in tih eng emaw, engmah hlauh nei lo ang deuh khan an awm a. Mahse mut dawn hian nuam ka ti ngai reng reng lo. Chhan chu Pathian lamah ka thlamuang lo a ni. In thlamuang miah lo ang, in inchhung chuan maw? Zu in atanga thlamuanna dawng hi an la awm miah lo nia tui let hnuai hian. Chu chu kha kha thlamuanna dawn tumna chi ni lo va. Chuan dam chhung khawsak ngaihtuah buaina enge kan buai em em na chhan tur. Mahni khanin kan in piah lawkah highway kha rawn kal tlang dawn avangin dozer in in an thiat mai chu maw? Chawhma a thiat zo vek. Tuna kan in duh tak tak te hi maw rei lo te a chim ral vek tur a ni. Enge kan la buai viau, khawvel hi rei lo te a chhe dawn tho tho ta. Lalpa lam ngaihtuah u. Engmah kan khawvel ah hian thlak leh tur awm lo. Hei Nusami min boral sana hei Pathiawma khawhar bawk nen han inthlen chil te pawh a thain ka hria a. Bedroom te hung ka la reh rih mai a, Nusangi in luh vel a min lo hak thin a kha awm tawh bawk si lo. Pathiawma hnenah hei in bedroom te hi chu nuam ngawt mai a tia min chhan ah chuan i Nusangi awm tawh lo a engtik lamah hian thawmhnaw zawng zawng pawh hi tiang. A dik chiah nen sawi khawm ang. Chuvang chuan enge kan zawn? Pathian hi kan zawn loh chuan kan hmu dawn lo a, kan zawng anih pawn thinlung zawng zawng a zawng a ngai a, thinlung zawng zawngin kan zawng em? Helai ka lo kal hi keimah pawh revival a thleng ve a, vawiin tlai kan tawngtai te kha min pawltu thlarau kha ka thinlungah ka feel thei a, ka lawm khawp mai a. Kan tawngtainaah khan Nangni pawn in feel thei tih kan hriat avang khan a lawmawm a. Mahse Thlarau Thianghlim hi thenkhat dil dan anga dil chi ni lo a, eng emaw power mak deuh ri hui rawn ti deuh chek chuk tura khan ngaih tur a ni lo vang. Ama control turin kan va indah dawn a fim ral a ni tih hi kan hriat a. Amen. Eng emaw tak hei thil tih theihna rawn thleng a. Han insukhum vel a dam chuai chuai tur ang deuh hian midang hrethiam lo chuan a ngai a. Thlarau Thianghlim hi kan hmang thei lo a, amah min hmang zawk tur a ni. Amen. Hman hi kan lo tum thin a, speaker ropui deuh ni la tiang chi te emaw, eng emaw thil mak ti la a tiang chi deuh khan Satan ang kha kha midang a tihtir dan a nia. Pathian Thlarau Thianghlim tak tak chu tunge chawimawi ang Lal Isua chu a ni tih kha hre bawk ila. Zanina kan sawi tur chu Lal Isua Krista hi min chhandamtu nih dan, chhandamna awmzia thiam tawka sawifiah kan tum anga, chuan chhandam nih inhriat chianna engtin nge kan neih ang tih hi kan khel tur a ni bawk dawn a ni. Midang tumah hnenah chhandamna awm lo, van hnuaia mihring sak zingan min chhandamtu hming dang reng a awm lo, a ti a. Pathianin a thu kan zawt ang bawk sawm bawk se. Amen. Lal Isua bak hi min chhandam thei an awm bawk lo va. Adventist kohhran kan buai nen hrem a kan ni vek lo a mahse tam tak chu mahni a inchhandam kan tum a kha kha a fuh thei lo mahni a inchhandam min chhandam tur chu ram Isua chauh a nia. Kan kohhranah hian tih tur tih lo tur kan ngah sia kha mi a kha mahni chakna in tih kan tum thin a a theih lo va chuvang chuan Zaninah hian an chungah Lalpa chakna kan rin ang tih kha kan zir tur a ni dawn a ni. A tawp berah chuan Lalpa leh a chakna thapuiah chuan thil tih theihna nei lo rawh u. Indona ropui an ti nge sawi? Thil tih theihna tinreng an neih hma lova thinlung zawng zawng inhlana tawngtai hi mit lem te an awm a ni tih. Mit lem te zingah i telin inhria em? Ngaihtuah chian hian a lang nghal ruak mai ni. Kan tawngtai dan ten chu thila kan lo tel lo duh khawp mai a, nawlpui anga kan awm chuan kan ti tawh kha. Diabol a ngam thlemna te chu in do zawh nan Pathian ral thawm famkim in inthuam lo. Kan buan te tisa leh thisen a ni si lova, lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltu te leh van hmuna thlarau sual ho awm te an ni zawk e. Chuvangin ni tha lova, ni tha lova kan awm chho tat mek, in do zawhna turin, in tih zawh vek nu pawh in din theihna turin Pathian ralthuam famkim chu la awm. Pathian ralthuam chu Bible leh tawngtaina a ni. Adventist chu Isua hriattirna thu pawmtute kan nih avangin Spirit of Prophecy kan nei bawk a ni. Ni tha lova kan do zawh theihna tur hian ralthuam famkima ka inthuam a thlarau a bual kan ni ngai a. Isua khan zingah Setana kha hneh sa vek tawh. Gethsemane huanah Calvary Cross-a hnehna chan tur kha a chang sa vek tawh. Hetah thlemna lo thlen vel a tawngtai chi ni lo, a hma khan hnehna kha lo chan a ngai lo. Amen. Chu chu kan lo chang lo thin a ni. Kan buan te hi tisa leh thisen an ni lo va. Boxing hi khel ta ila ka opponent a kha hmai tuam lovin, mit tuam lovin kei kha mit tuam ta si sela a har ngawt ang. Chu ai pawh chuan kan buan te hi tisa leh thisen an ni si lo va, an thiam ropui sia maw? Min thlem lo maw kan tih laiin min thlem a, sualna ah kan tlu lo maw kan tih laiin kan lo sual reng a. Kan ngaihtuah chian ngai khawp mai. Lal Isua hi min chhandamtu a ni a, amah avanga chhandam nih inhriat chin a nei tur kan nih avangin zaninah hian Lal Isua thlir dan kan zir ho dawn a ni. En teh u Pathian beram lo khawvel sual kalpuitu tur saw tih hi. Ka lo hriatthiam ve ngai lo chu maw, i ka mawl deuh pawh ni maithei a. Kalvari tlang i thlir ang u, Kraws thlir ang tih te an sawi a, ka hrethiam ve lo reng a, ka pian thar phah lo reng a, Kraws ka thlir ang aw, ka pian thar phah lo reng a, i Kraws lem an tar te in lo thlir tawh mai. Riltute khan an sawi dik lo ni lovin hriatthiamna mamawh te tana han sawi thui deuh tur hi a awm ve in ka hria. Zaninah hian Isua thlir kan zir dawr a, hi tawi tein han sa lawk teh ang a. Turn your eyes upon Jesus, look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Vul khat sa le aw. Turn your eyes upon Jesus, look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Lal Isua hming chu fakin awm rawh se. Amen. Khawvel thil hi a la attractive viau chuan Isua kan lo la thlir tak tak lo a ni. Pathian Thlarau in min lo la pawl ang tih pawh a ni. 2011 a Pathian Thlarau min khawih khan America ram kha maw a ropuina kha a chuai vek mai a chu. Pathian Thlarau in a min pawlna kha. Pathianin min laksak ang tih kha ka hlauh ber ang tawp mai. He khawvel thil kan han buai a, engtin nge hetianga khawvel thil reilo te a tlawm mai tawh dawn a, i kan hma lawkah USA in Sunday a rawn pawm dawn a. Ngun deuhin ngaihtuah chiang ang u, Pathian programme a kan awm loh chuan kan tan buai dawn, in leh lo te pawh hi hralh hun tur kan dil loh chuan Pathianin min hrilh dawn lo reng reng, amah nena lo inbe pawp ho chauh kha a hrilh dawn. Chuvangin kan tu leh fate an pian thar loh phei chuan kan fate pawh an pian thar loh chuan kan in leh lo te pawh i hnut chhiah chi ni lo, an chhia mai mai ni kan ti tawh kha maw. Pathian vantirhkoh te hian keimahni leh lei lam thil atanga min hip kir an tum reng thin a, a thlawr hi an ti thawh tir vang tur. Lei thar leh van thar awm turin a ingaihtuah ta ila. Eng pawh ni se zaninah hian Lal Isua thuk zawk kan thlir a ngai a, rawngbawla kan vah chhuahna te, Pathian thu kan han chiar ho kan tawngtaina te hian Isua hi a thlarauin a tel ve ziah thin a ni chu. Amen. Chuvang chuan Isua thlir dan hi zaninah kan zir ho a pawimawh a. If you have everything but Jesus, you have nothing. A dik em? Engkim nei mah la Isua i nei lo chuan engmah i nei lo va. If you have nothing but Jesus, you have everything. Amen. If you lose everything and, and get Jesus, you lose nothing but because Jesus is everything. If you have Jesus, you have everything you need. Amen. Amen. Sum leh pai te lak belh kan han tum a. Isua kha kan neih dawn si lo chuan eng tihna mah ni lo, thi phut le i buai dawn a hrin. Mahni in hmangaihtu chu dan bawh che tu ni a ti. Eng maw? Mahni hma sialna a nih chu. Mahni hma sial taka ka in hmangaih hian ka hriatthiam dan chuan kan in hmangaih miah lo tihna a ni. A dik em? Mahni kan in dah that Vek a, midang tana kan nun hian Lal Isuan nungchang kan nun chhuahpui a, kan lo hlim bawk a, mahni kan inhmangaih tih na a ni. Chuvangin naupangte pawh hi an tet lai hian an duh duh pek ngawt loh tur naupangin nei ve hlawkin ka ring a, naupangin inchungah rorel suh se. Hmangaih ila duat teh chiam lo u, chu chu kan chhungkaw inkaihhruai ve dan pakhat a nia. Min duat liu liu vak hi ka hre pawh. Chuvang chuan mi duat teh chiam pawh ka thiam chiang lo. Tawngkam pawh a ngaih no in bei teh chiam lo. An rawngbâwl hun chhung chu reiin thawk nasa teh mah se unau te hmangaihna an nei lo a, Pathian hmaah an inphah hniam hek lo chuan engmah a lo mai a ni. Rawngbâwl chu rei ve tawh khawp mai lo tih ngawt chi a ni lo. Kei pawh naupang te emaw intih laiin 1999 January ah Mizo Conference kha ka join a, ka lehkha zir zawng zawng nen chu chuan kum 20 chuang lo ni ve der tawh a ni. Mahse kum 20 chuangah khan thlarau awmpuina te kan chan lo a, Isua ka hmangaih tak tak lo chuan ka tangkai loh hun hi tam lutuk ringawt. Isua i hmangaih tak tak a thlarau in a pawl che chuan ni hnih khat lekah pawh kum tam tak chhung i tih thei lo kha i ti dawn a ni chu. Kan thawh tam lam aiin hmangaihna leh rinawmna nena kan thawh ngai hlu zawk. Misual thi tur ang khen beh khan chhandamna lui a hmu a, Isua hmangaih lutuk a, Isua hmangaihna nena thinlung a inhlan a, a rawngbâwl sawi vak tur a awm lo ti khan a thi chhunzawm. Mahse, misual ber pawh Isua'n a hmangaih a, misual ber tan pawh Isua a hmangaih thei a ni tih kha Calvary Cross an tlir khan khami story vang khan mi tam tak an piang thar a ni. Amen. Kan rawngbawlna tur hi Isua kan hmangaihna avang chauh a ni ngai. Pastor nih vanga rawngbâwl chuan maw a buai tlat. Upa nih tak avanga ṭan lak chiam te hi a buai. Pastor nihna te, Church Board member nihna te, Kohhran upa nihna te hi nihna zawm leh ropui tak a ni. Mahse Thlarau Thianghlim kan chan loh chuan an chhia mai a ni tih hria ang u. Kohhran intlan dawrah te hian buai chiang loh tur. A rum lutuk a nih chuan min lo hrilh leh mai dawn nia thusawi zawk. Ka hre lo a maw helai Kohhran boruak. A, a tak tak a, Pathian in sawi tura min tih chu kan sawi zel mai kha, kan zavai that na ania. Thlarau Thianghlim kan channa daltu piang kha paih mai tur a ni. Amen. Cross bulah kan kun ho fo in he thu hi chip takin kan ngaihtuah thin tur a ni. Krista khenbeh a a awm dan chanchin kha kan ngaihtuahna te, kan inbiakna te, kan hlimna thupui ber a ni tur a ni. Eng eng emaw kan thiante chungchang te kan discuss a, kan ngaihsan ho zawng te kan discuss a, Isua chanchin kan sawi ho ngai lo a nih chu maw? A ngaihsan awm ve ni tawh Isua Krista hi. Tichuan a hmangaihna ropui kan hriatthiam hunah chuan kan tan Kraws a khen be hnenah chuan engkim hna kan duh. Krista chu hmangaih a zuitute chu Engmah ila tina thei lo a ti a ni chu. I rilru a la nat hma viau chuan chu nu min lo sawi dan chu rilru hi la lutuk thian nu. Heng tih lai vel kha chuan maw Krista hmangaihna in a la khawih ve lo che. Hei dawt ka sawi lo nia, Krista hmangaihna in a a khawih tawh te chuan maw engmah in i rilru a tina dawn tawh lo va. Thiam chan ila tum viau chuan Krista thiam channa justification by faith a kha ila nei lo tih a ni. Thiam min chantirtu kha Isua Krista nih chuan tunge thiam loh min chantir a? A chang chuan e, kan bula awm te hi roreltu ang deuh, thiam min chantirtu ang deuh tur hian kan ngai a, thiam channa hian an hrilh thin a a ni em? A ngai lo e. Kha khan thiam min lo chantir viau mahse vanram min kaitir dawn lo tih Ka chiang thar ve lutuk a nih chu. Thiam min chantirtu tur chu Lal Isua a ni. Lal Isua'n thiam min chantir tawh a nih chuan Lalmuansanga chu a sual lutuk a, chutiang ka tiang lo ti mahse no problem, I'm going to heaven, maw vanramah ka kal dawn a ni tawh. Helai ami min lo thlir a ka buai vak ngai lo, amah chu buai vak ngai lo tih lai khan a thang mawi te kha ang kha chu thlir ve rawh chu ti. Tawngpawng kher loh lampang kha chu kan sawi lo nen. Midang thil tih ngai thei lo leh fel lo tak te ngaihtuah bera kan neih chuan Kristan min hmangaih angin midang te kan hmangaih ve thei reng reng lo ang. Isua khan engtiang anga in hmangaih turin nge min tih kha? Keimahni kan in hmangaih angin. Keimah in ka hmangaih cheu ang hian nangni pawh lo in hmangaih lo tia. Isuan min hmangaih dan lah kha a sang vah mai sia. Midang thil tihsual hi a lo pai ve theih khawp mai. A bik takin kan thinlung tihna tu te maw pai ve theih. Mutpui pawh hian a lo reh mai chiang lo nia. Zing an thaw leh thleng te pawh hian a lo la awm thei. A then chu a kar a kar a thla thla a kum a kum kum 10 ah te pawh a la awm thei nih chu mawle. Chung chuan chhandamtu kan thlir tawh lo va, midang kan thlir tih a ni chu. Evi leh Adama thla ina an chin vek chu enge ni tih chuan mahni inthiam chantir a midang pu mawh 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 pu hin ching vek a ni tih a ni chu. Nu ho kha Pa ho in thil an tih sualin kan pa in min mawhpuh thin tih zawk khan bang kan phar tir dawn mai. In mawhpuhna khawvelah kan awm ta. Heng te hi chiang taka kan ngaihtuah a ngai a. Midang sualna hlir thupui bera kan neih chuan keini pawh midang ang khan kan lo awm ve mai thin. Mi va rel sawr sawr te maw? A lawm dan zia chu a ngaithlatu tan pawn a an chhia nia, a sawitu tan phei chuan a an chhe ta bawng a ni tawp a ti. Midang sualna kha thupuia nei lo tur kan thupui tur chu Lal Isua a ni zawk a nih chu. Amen. Amen. Engati nge kan inhmuh fel theih loh em em na chhan tlangpui hi ni? Kan inhmuh fel theih loh na chhan leh kan rem. Zan dangah pawh kan sawi thawi thup thup tawh tawh. Kan inhmangaih loh vang. Misual kan nih vang. Misual kan nih vang. Misual vek kan nih vang a ni. Zawhna ziak pawh a rawn chhiar chho dawn a. Keimahni mihring leh mihring a inthlir hi maw fel hmuh vak tur a awm lo, misual vek kan ni tawp mai nih chu. Han fel bik chiam kha kan awm lo. Pathian mithmuhah chuan thlarau khawihna, thlarau a piantharna kan chan loh chuan Anni chhung hi chuan fel khawp mai kan tih te, anni chhung hi chuan sual khawp mai kan tih te maw? Pathian mithmuah chuan in ang vek a ni tawp. Thlarau khawihna kan chan loh chuan maw? Chuvang chuan a chang hi chuan keimah pawh ka ni thin a. Rawngbawlna hian experience neih hi awmzia a lo awm dawn a ni tih hi kum 20 vel an thawh takah chuan ka hre fiah ve than a. He nu he pa hi a sual dan hi chu han ti vang vang chai kan nei ve. Kan thianpa George-a kha a then chuan in hre mai thei a. A pa ve teng tawng khawp mai a, Papua New Guinea atanga lo kal kha. Charles Board an haw sa a khir khan deuh pakhat kha pawl ah ko chhuak a, amah kha boxing lo thiam deuh bawk sia, hlauh sak ka ti leh em sual a ti ve hle khau khan sawi leh teh ka tia graduation a rawn kal khan sawi tir leh a, mittui tla phungin ka nui a. Mi hi sual ngawih Ngawi a hmuh changin nei ve thin em unau te u? An sual dan zia maw Peter tawngtai ang deuh khan an sual em em a, hmuh hun hi kan nei ni. Mahse chutih laiin mahni hi chu sual em em a, han inhmuh hi har em em ve leh thung sia. Midang lah chuan sual em em hian min rawn hmu ve leh thei bawk sia. Mahse Krista hmangaihna mak tak leh khawngaihna chu kan ngaihtuah chuan midangte chungah chutiang rilru chu kan pu ve mai dawn a ni tih. Midang kan hmangaih theihna turah pawh khaw maw Krista hmangaihna kha kan thlir anga kan ngaihtuah anga chutah chuan midang kha kan va hmangaih thei dawn a nih chu. Hei hian min pui nasa lutuk. Ni lova an tlin lohna kha kan ngaihtuah a, kan sawi a kan thlir tawh chuan maw hmangaih theih loh reng a theih loh tawp a nih chu. Krista kha rawngbâwl sak a awm turin a lo kal awm a, mite rawngbâwl sak turin a lo kal zawk a. A hmangaihna in kan thinlung a ro a rel ve phawt chuan a awm dan ang chuan kan awm ve mai dawn a ni. Amen. Mi nuai khat sing lei sang lei zing kan tel dawn chuan hei hi kan rem tih ka ngai tlat. Midang kan hmangaih theihna turin Isua kan thlir ang a, Isua chanchin kan zir ang a, kan ngaihtuah ang a, Isua kan hmangaihna tur pawhin amah Isua chanchin kha kan zir dawn a nih chu. Isua i hmangaih tawh chuan, Isua hmangaihna in i thinlung hi a khawih tui ro tawh chuan a thu awih kha chu automatic in a lo kal tawh. Mahse, Tunah hian kan tihsual tam tak chu Isua hmangaihtuten hmangaihna rah, an rinna rah kha hmangaihna tel si lova tih ve kan tum ta har tak a ni. Motor a gas awm lova kal tir tum ang nam chin chin maw petrol awm lova kan nam ang kha nam chin chin a ding. Krista hmangaihna tak tak kan neih loh chuan revival ah te mi zai phur rualin kan han phur ve luai ang a. Khang boruak phurna reh rual khan a reh ve zel a. Enge zan hmasa bera kan sawi kha Revival and Reformation for Eternity tih kha a nih kha. Chu chu nitina thlarau lo dawng thin, nitina thlarau pawlna lo chang kha Lal Isuan chatuana mi fel leh mi thianghlim ni turin a chhinchhiah tlem a he. Hei hi serious lutuk a, naktukah Pathian chhinchhiahna kan sawi dawn a. Chutah chuan van tirhkoh te pawh kha An thlawk ruai mai a ni. Chhinchhiah kan nih tawh chuan chu aia ropui kha a awm thei lo mai mai. George Knight chuan tiang hian a sawi a, To be a follower of Christ is to be a lover of God and our fellow beings a ti. Amen. Lal Isua hnung zuina chu Pathian hmangaihtu leh nih leh kan unau, kan thian, kan vengte hmangaihna hi a ni tiin a rawn sawi a. Pathian hian sual a haw em em mai a, keimahni erawh min hmangaih si a, min chandam dawn chuan kha kha a kaih ṭhen a ngai ta a. Pathianin sual a huat zia chu maw thihna tluk a chak a ni a, mahse mi sualte a hmangaihna chu thihna aia chak zawk a ni. Amen. Thihna aia chak zawk a nih avangin Lal Isua hi i tan leh ka tan a rawn thi a nih chu. Chuvangin Isua chanchin hi thlarau a hriatthiamna kan neih theihna turin Isua chanchin hi kan zir kan zir anga, thlarau a hriatthiamna kan dil anga, Isua kan hmangaih tawh chuan chhandamna chu a chiang sa. Mahse Isua hmangaih si lovin chhandam fa ten an kalkawng an tih tura kha tih kan tum ve maw? A har mai pawh ni lovin a theih loh. Midang hmuh chin velah hian dan zawm angin kan awm ve tawp. Sabbath nia te pawh kan inkhawm ve tho mahse Isua nen relationship kan nei tlat lo. Chuvang chuan Lal Isua kan thlir a ngai a. Martin Luther-a chuan an ti nge sawi, When I look at myself, I don't see how I can ever be saved. Mahni a inthlir khan chandam ka nih theihna chu reng rengin ka hmu thei lo. When I look at Jesus, I don't see how I can ever be lost. Amen. Engvangin nge chandam ni dawn lova kan inhriatna chhan? Engvangin nge hlauhthaw kan hlauhthawn thin? Kan thil tihsual kan ngaihtuah thin a ni lo mi? Zaninah hian chhandam hlimna hawn thei la ka duh khawp mai a, rilru tawngtaina nen milo venpui teh u. Trusting, not trying. The greatest problem of the Christian life is in trying, not trusting. Hei hi a tha lutuk. Beih ve kan tum a, kan chakna tih ve kan tum a. Christian ho problem ber mai chu an mahni a hna thawh ve an tum a, an bei ve a. Amaherawh chu Isua innghat si lo, ring si lo hi ni. When I try, I fail. When I trust, he succeeds a ti a ni. Keimahina ka bei ve chuan ka hlawhchham thin a, mahse Lal Isua ka inngah ka rin chuan Isua kha keimah nunah a hlawhtling thin a ni. Lal Isua min chu fakin awm rawh se. Chuvangin kan ngaihtuahna hi Pathianin a lo buatsaihna chu Isua hmangaihna luah khah tir reng a, Chatuan ngah fangah kan chhiar phei chuan Isua chanchin kan ngaihtuah na turah khan engtia rei nge ni tih hmang tura min tih kha? Darkar khat tal hmang turin min ti a, chutah pawh a bik takin Gethsemane leh khang Calvary bawr kan tana inhlanna bawr tawpa kha thlir fo turin min ti. Beng si ka ngaihtuah turin min ti a, chu chu kan ngaihtuah fo chuan kan nun kha lo danglam dawn a ni chu. A chan chu keini chu mahni hmasial inphat thei lo kan nia, Isua kha a inphat rau thap mai sia, kha kha i chhiar i chhiar a, i ngaihtuah i ngaihtuah chuan maw kha khan i nun a rawn ei thianghlim dawn a ni lova, kan thiante, kan unaute fel lohna te, keimahni fel lohna te kan ngaihtuah kan ngaihtuah chuan kha khan min rawn ei chhe thung a nih chuan misual vek kan nih avangin kan unaute pawh an fel chuang lo. Chuan keini pawh kan fel chuk lo, thlarau mi tak tak te pawh an mahni fel lohna an ngaihtuah fo chuan an tla hliam thin a ni. Amah chu midang an fel chuang lo kan tih ah khan hei kan hriat thiam tur chu Pathian thlarau in min han pawl a, ngaihtuahna thianghlim kan han put kha chuan kan rilru pawh lo thianghlim a, thlarau in a control tlat avangin kan lo fel ta. Mahse kha kha tu felna nge? Ka felna nge Krista felna? Krista felna a ni ta. Chu chu kan hriat thiam a ngai ta. Dik tak chuan kei pawh ka lo hriat thiam lo chu Pathian thlarau mi ang khawi khan maw mi inpe lo te kha ka ngai thei mang dawn lo nih chu. Inpek ve mai tur nen va nep hlawm tiang deuh khan ka thlir lek lek mai ang aw. Mahse ka han ngaihtuah chiang a ka testimony kha kei kha ka inpek theih loh avangin Lalpa tanpuina ka dil a. Lalpan min rawn tanpui a inpe ve thei mai kha nia. Kha Thlarau Thianghlim awmpuina pawh kha ka ta ni lovin Pathian Thlarau Thianghlim a ni tih kha lo pawh min hriatthiam tir a ni chu. Amen. Midang ai khan ka lo fel chuang lo va, a khawngaihna khan Thlarau mi rawn thuam ve a. Chu chu ka tawngtai that loh chuan ka mihring mizia tho kha a lo lang a. Chulaiah chuan ka ngaihtuah thin a, Lalpa Thlarau awmpuina nasa tak kha changin a chang phei chuan Thlarau lama ka rawn bawlpui te pawh ka thusawi a nun leh nun loh tur te pawh an lo puang lawk a, connection kha ti khawpa kan neih te pawh ka awm ve a. Mahse ka rawn kal a, thlarau a ro em em kha kan nei a, zawhna ka nei a, ah keini hi kan thlarau chan hi kan la thleng sang tawk lo aniang a, mi thlen ang hi kan thleng lo aniang tih kha zawhna ka nei ta nih chu. Mahse tun hnu a ka hriatthiam chu Eng ang pawhin Thlarau Thianghlim khan min lo awmpui dan kha sangin nasa mah se la, ka chan chhunzawm zel loh chuan I die daily ni zana kan sawi a kha, daily baptism kha ka chan loh chuan kha tho tho kha rawn lang leh a ni tih kha maw Lalpan hriatthiamna min neihtir hnuah chuan ka hah hum ta. Chutun revival hian a then chu Thlarauin hei min khawi a, lawmna kan nei. Kha kha Pathian Thlarau Thianghlim chuan chatuana vawn nun chho duh laiin keimahni zawk kan lo indah hrang leh thin. Tuna Thlarau ina a pawl hlimna che kha maw develop zel a ti nung chho zel a ti hei rual lutuk chu chang mai dawn lawm va chuan tum chiam a ngai lo Pathian Pathian program ah kan lut dawn a. Email te pawh kha hmuh nuam sut dawn a ni. Ziaktu pakhat ina a ziah hi a fiah khawp mai. Thlarau pawlna chang mang si lo va. Piantharna tak tak chang mang si lo, piangthar hmel deuh a lo awm ve hi. Hemi lemchana hi a tih tak tak thei lo ti. I mitmeng leh khami i hmel hemi velah khan a phatsan hun che a awm tho tho ti ni chu. A dik ang em? Dik a sin. Lainatna nei hmel deuh a lo va men chiam thei hi ni lo. Hmangaihna ngah hmel deuh a lo va tih chi ni lo. A chhungah khan a awm si lo chuan maw men rum hun kha awm tho tho. Men dik lo hun kho min phatsan tho tho a ti leh chu hemi kan hawi dan leh kan mitmeng te hian. Chuvangin Lal Isua thlir ila, Lal Isua hmangaihna ina min bual a, thlarau in min bual a, min khah chilh tawh chuan kan bula awm te kha lo nuam tawh, Isua hnenah kan awm tawh a ni tih kha lo hre dawn a nih chu. Amen. Chuvang chuan nu ho pawh ni se, pa ho pawh kan bang chung lo a, thiani lo leng teh. Hrilh duh che ka nei tia Isua chanchin ni lo khan eng eng emaw kha thlarau nun ei chhiatna rapthlak ber a ni. Kha ai baka ei chhiat theihna awm lo ti tawp a ni Lalpa zawng hi chuan maw. Midang sawisel i chak hurin an thap a sawi rawh ti. Mahse an tinga kan tih dan fo kha. Kan thatna kan zen fel viau a tia, mahse tang khan kan han rel chho tawp ta. Mahse hi lo awm lo se awi ka ti. Aw, nia ngaihtuah chhun zawng atan ka pawh kha, kha ringawt pawh kha sawi in fe tur kha awm ve ta rawh. Krista hun lai mihring te rilru a bumna nasa ber chu thu tak hriatna hi felna tling a ngaihna hi a ni. Pathian thu kan hria nia. Lal Isuan an tinge counselling a rawn pek kha? Pathian lehkha thu in chhiar ngun thin. A chhungah chuan chatuana nunna awm ang rin a tha hle. Chung chu ka chanchin hriat tirtu chu ni si a, nimahsela nun nei turin ka hnenah in lo kal duh si lo. Relation a nei chhandamna hi. Chhandamna hi maw keini lo va tih nam ni lovin Isua nena ka inkungkaihna a ni. Salvation is not about what you do. Salvation is about whom you know tih a ni. Chhandamna hi kan thil tih lam ni lovin tunge kan hmelhriat ah, tunge kan inkungkaihpui a, relation kan neihpui ah khan a ni ta a. Hei hi chatuan nunna chu ni, nang Pathian tak chauh leh i tirh Isua Krista hriat hi tiin amah Lal Isua ngeiin a sawi a. A Greek tawngah chuan kha hriat tih kha tuna keini hovina Pu Donald Trump-a kan lo va hriat ang kha ni lo. Biden-a kan lo hriat ang kha ni lo a chan chu min hre ve lo. Inkungkaihna a lehlam lehlama relation awm a kha ni ta ni chu. Isua nena inkungkaihna kan neih chuan vanram chu chiang sa. Nitin a thu leh a thu zirna atang te, tawngtaina atang te leh a rawngbawlna atang ten kha kha kan ti chak thei a ni. Seventh Adventist tam tak te prophecy pawh kan hria, doctrine pawh kan nei tha. Sabbath school kan han zir chhuak dap mai phei chu kan hre lutuk. Mahse, chuan dam i ni tawh em tih zawhna tam takin chhang huai ngam lo kan awm tlat. Assurance of salvation, chuan dam nih inhriat chianna kan buai a, a chhan chu Isua kan thinlungah awm loh vang a ni. Isua nen inkungkaihna kan nei lo vang. Lal Isua'n kan thinlunga rawn luah duh reng a, min pawl a duh reng a. Engtikah nge kan welcome dawn le? Chuvangin thutak hriatna ringawt hian chhandamna min pe thei lo va nih chu. Rilru hi inchhiar rual teh ang hei hi. Rilru hi mahni chunga a chen chuan Krista chakna leh nunna bulpui chu a hawisan a ni. Mi fel lo vek kan nia, keimahni pawh kan inngaihtuah, kan inngaihtuah a, kan thil lo tihsual tawh te, guilty feeling te kan nei a, kan ngaihtuah kan ngaihtuah khan Krista chakna leh nunna bulpui kha kan hawisar a nih chu. Chandamna kan hriat thiam theihna tur chuan sualin min nghawng dan kan hriat phawt ngai a. Evi leh Adama an han sual khan eng nge ni kha a nghawng dan kha? Anmahni kha thi tur an nia, chuan eng nge a nghawng dang? An thlah kal zel te pawh thi vek tur a ni tiraw? Enge nghawng dang leh kha? Keimahni mihringah khan nghawng dang nei awm em? Thihna nia, chu lo enge nghawng dang la awm? Enge Evi leh Adama atanga kan chawm kha? Sual. Sinful nature. Sual lam awn tlat mai, sual Pathian duh zawng tih chakna kan nei tawh lo, Pathian han pawl chakna pawh kan nei tawh lo. Evi leh Adama thil a tihsual khan anmahni mai bakah thlah te zawng zawng thi vek tur kan ni ta. Chuan chu bakah keimahni ah khan kan thinlung sual ah kha kan chhawm ta. Tui tla kan chanchuah dawn chuan chanchuah dan tur a awm tiraw? Mei ina mei a kang mek chanchuah dawn chuan chanchuah dan tur a awm ta. A ni, Evi leh Adama te leh thlah kal zawng zawng chu thi vek tur a ni ta. Chuan thinlung sual khan nei ta vek bawk se, an zinga kan chhan chhuah tak. Hei hi kan hriatfiah ngai chhandamna chungchang. Isua dinhmunah khan indah ta ila, ka kha zuk chhandam dawn ta ila engtin nge kan zuk chhandam tak ang? I lo ngaihtuah ngai ang chuti zawk chuan. Thi ngei ngei tur an nih chuan a pakhatna chuan thi ai thi tura kha awm ngai ta phawt ta rawh. Chu chu kan mi zawng zawng aia thihna chhan a ni. A nih leh thinlung sual kan lo put a, fel kan tum pawn kan fel thei tawh lo va, that kan tum pawn kan tha thei tawh lo va, thianghlim kan tum pawn kan thianghlim thei tawh si lo va, chu chu engtin nge kan chhan chhuah leh tak ang? Thi ai thia kha chuan thi ai ber thih tawh chuan thi a ngai lo ta. Mahse, thinlung sual put a an tihsual zel chuan vawikhat tihsual pawh Thlah kal zawng zawng nena thi vek na nih si chuan. A logic zela kha kan ngaihtuah ngai a, kha thinlung sual thil ti sual zel tura kha sim a nih loh chuan thi leh tho tho dawn a, Isua kha a thi dawn tawh lo tih kha rawn buk rawh a, keimahni kan thi ngai dawn ta. Kha kha engtia chhan chhuah chi nge nia, tawngkam nih ka la chhan chak ka va rawn. Thinlung thar kan awm a, thinlung thar min pe theitu tur keimahni ah kan nei ngang. Amen. Kan topic pakhat ang tho tho khan nitin a thih pangai mai lo. Chuvangin a Isuan a in thinlunga ka dan ka ziak duh a tih pawh kha kan nun kan nun chan a ni tawh dawn a. A tha khawp mai. Kan thih aia a thih kha rinna in kan pawm phawt a ngai a. Tuna kan thinlung sual silfai nan chuan Thlarau sawi ang khan I die daily. Sual taksa kha kan neih tlat avangin sual ngaihtuahna thinlung Kan neih tlat avangin taksa thil tih kha thlarau a kan tih hlum thin khan kan nung chauh dawn ta. Nitina thlarau vina hemi kan keimahni tisa duh zawnga kan awm tura kha a rawn thunun zar zar kha a ni ta leh chu. Chuan chu chu kan thinlung bera kha thlarau in luah loh chuan sual sim tih hi maw tih loh ringawt hi sim a ni lova, thinlung atanga sim a ngai ta. Kan hriatthiam theih nan chuan jail tang ho, tual that ho te, tual that ho te, rukru ho te kha jail an khung thin tiraw? An ru tawh lo, an that thei tawh lo, an sim em? An sim kher lo a ni. An sim mai lo nih chu simna thinlung kha kan nei a ngai ta, kan tih a Lal Isua a lo thi ta, kha kha rinna pawm tur kan ni ta, chu chu Kohhran dang unaute hian an tuipui tawk em em. Mahse, he sinful nature, sual thinlung kan neih chin felna, Pathian duhzawng, a dan zawmna min kaihhuaina tur, a duhdana min kaihhuaina tura kha a ngai tawh lo an ti ta. Chhandamna hi chhum bung deuh tih chi ni lo. Morning devotion-a ka sawi pakhatah khan kan ngaithla ngai lo thlir rawn duh chuan i duhzawng chak zia hi i hriat loh chuan Hmun ral ṭi leh hlawm tak ei awm reng a ni. Chak a nia. Zingah te kan ṭawngṭai Lalpa i duh zawng awm turin kan ti. Kan duh zawng zawngin kan awm. A dik tawh. Chuvang chuan kan thi tak tak lo a khalai tur khawp khan Lalpa a vi lamah se Krista hmangaihna ina min chiah tui lo chuan a theih a ni tih hi zan hian kan zir chhuah tur chu a ni. Chumi a chu kan neih chuan vanram kai turin Pathian an chhinchhiah thlap a. USA in khawvel ram hrang hrang tuk khawm mah sela, Roman Catholic in an tuk khawm mah sela, neihna kan chang dawn tho tho a. Kha laiah khan Setana chuan eng nge Thlarau Thianghlim kan channa daltu tana a lo bei ve chu chhandamtu ngaihven ngunna chhandamtu kha kan ngaihtuah reng ang tih kha hlau ta, khami lak bo tum khan kan rilruah khan kawng hrang hrangin a thawk ta a ni chu. Chuan an tinge thawh dan chu I chiar rual ang. Khawvel dam chhung kawsa ngaihtuahna te, lung ngaihna te, midang dik lohna te emaw, nangmah dik lohna te ngei leh famkim lohna te engah emaw, a nih loh leh he mihring chungah te hian rilru tihkawihna Setana chuan a zawng ang. A tumna chuan puai suh se. Khawvel nawmsakna dam chhung khawsak ngaihtuah buaina hian maw Pathian thu pawh chhiar hman thap lovin a awm thei. Zan dang a lo la kal ngai lo te tan han sawi leh nawm hram a tha. Tam tak chu sakawr leh bawng angin devotion, Pathian nena inpawlna, Bible chhiar leh tawngtaina nei lovin hnathawk hian an chhuak ngawt a. Tikhan an nun an hmang buai a, chatuan nunna hlut zia hre lovin. Sakawr leh bawng ang khan an thi ve leh tawp zel. Sakawr leh bawng ang kan awm em? Han bu chhin deuh nge thei dawn mi? Kan devotion life a ka tukin a zinga kan sawi ang khan Pathianin amah kan duh tak tak leh tak tak lo hi a test. Pathian khawngaihna in zahngaihna in zing a i lo tho a, inhlanna chang pawh hre rawt miah lo, mai pi mawlh mawlh a chhuak ngawt, i thi dawn nge dawn lo pawh i hre miah lo nia. Car accident rapthlak tak ri buih te hi i chungah leh ka chungah thleng thei a, chak ropui in sam ruk sam sarih vel a kan han tlan te pawh hi chu insut hian a hma em em mai ni. Chuvangin khawvel nawmsak buain dam chung khawsak ngaihtuahna, lungngaihna, midang dik lohna, keimahni dik lohna khang zawng zawng kha kan dah bo vek ang a, Isua kan ngaihtuah ang a, Bible kan kep ang a, Isua kan ngaihtuah ang a, kan tawngtai ang a, midang dik lohna a lo lan dawn pawh Lalpa ka ngaihtuah duh lo kan ti ang a, Isua chauh kan ngaihtuah ang a, chu chuan midang hmangaih theihna min pe ang a, Lal Isua kan hmangaih ang a, Lal Isua kan thinlungah cheng bawk dawn a nih chu Isua kha kan ngaihtuah reng chuan. Chutah chuan Chhandam nih inhriatchianna kan nei dawn a, mahse tuna chhandam nih inhriatchianna neih kan tum dan chu rawngbawlna engtiangin nge ka inhman ve? Sawmha pakhat ka thawh thawh lawm a, eng kan thil tih atang khan thlamuanna neih kan tum a, Isua kan ngaihtuah kan thinlunga chenna atang khan assurance of salvation kha kan nei dawn ta chu. Amen. A harem. Engineering ho zirlain a har lo in ka hria. Isua ngaihtuah ni lova chu kan ngaihtuahna la peng tur kha awm avang khan a hmang tangkai khawp mai hian te pawh rawngbawltute leh pastor te pawh kan bang chuang lo. Hei hi in screen time a te kha a lang vek tawh a kha kha. A tak takah phei chuan hei Google ho tan thiam ropui sia i en zawng zawng a pawh kha an hre thei vek a nia i site visit zawng zawng theuh. Chuvang chuan i fimkhur ang u a Google ho ai chuan chung lam ho khan an hre vek. Lal Isua kan ngaihtuah Isua kha kan star ber a nih tawh chuan chhandamna chu chiang sa chulai chu zanin ah hian kan hriatthiam ka va duh em. Thlarau mi tak tak te pawh hei Pathian hriatna nei tak tak te pawh an dik lohna leh an chak lohna ngaihtuah reng turin a hruai fo a, Krista hnen atang chuan tir hrangin hnehtu nih kha beisei ta thin a nih chu. Chandam kan nih dawn leh dawn lo te hi lo buai vak loh tur a ti ta nih chu Lalpa zawh leh chuan maw Isua kha ngaihtuah mai tur. Mahse, Bible pawh i chhiar hman lova, Thlarau a inpawl a tawngtaina te pawh i neih hman loh chuan Isua chu i ngaihtuah dawn lo reng a. Setana hian Pathian thu kan hriat sa pawh hi min ruk bo sak tum zel a. Zaninah Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina nena thu kan sawi ang a te pawh hi maw inkhawm in bang chiang a, biakin chhung leh pawn kha dang daih. Biakinah pawh hian a tak takah chuan a nung leh hma te hi Thlarau chan dan hi a inthlau thei thin. A nung a thu te kan demna lam ni lovin maw a boruak hi a hlawm tha deuh tlangpui a hma lam hi. Chuvang chuan kan ngaihtuah a ngai, mihring te hian van lal ber an hmanna mak tak mai hi ngaihtuah chiang se lam chuan an thinlung atangin mahni hmasialna hi a bo ngei ang tih a ring tak zet a ni, Paula khan hei Paula chungchang sawi na a ni. Chhandamna hi keimahni tih lam a ni lova, Isua a rawn chetna lam a ni a. Salvation is a gift, chhandamna kha gift a ni, Christ himself a gift, Isua pawh kha gift a ni. Justification is a gift, sanctification is a gift. Thiam chantirna hi thil thlawn pek a ni a. Gift kan dawng tawh vek ang chu tiraw? Tikhan kan lo dawng mai lo, va ti ngai lo. Birthday te eng emaw kan dawng mai ni keimahni lo va tih chiam lam kha ni lo. Han ngaihtuah teh u, Thlarau Thianghlim pawh Pathian thil pek, grace, khawngaihna pawh, forgiveness, Repentance, simna te pawh kha Pathian min pek tur nia, keimahnin sim kan lo tum thin a, a tlang khawp mai. Rei lo eng emaw chen chu kan sim ve thei mahse a thei lo a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan chhandam fate zingah tel ve kan duh a, nuai khat sing lei sang lei zinga tel kan duh chuan Isua nen inkungkaihna kan nei a ngai a, Beram no kalna apiang a zuitute kan nei a ngai a. Mary Lane ah hian beram no in nitin kalna a nei a. Indiana kan awm a, Indiana ah hian beram no in nitin kalna tur a nei a. Hei hi a location a sawi lo va, khawi hmun pawh sawi lai. Chutah chuan Pathian in kal tura min duhna, ti tura min duh zel kha kan tih chuan testimony ropui tak tak kan nei dawn a ni. Amen. Hemi ah hian Lalpan hriatfiahna min pek avangin ka lawm lutuk a. Zaninah hian fel vak va tum mah la engtin i fel chuan ang? Thianghlim vak va tum mah la engtin nge i thianghlim chuan ang? Midangin a fel lo leh thianghlim lo anga min rawn sawi phei chuan thin a rim duh bawk si ta. So mite chhung rilru chiat zia sa tel tih te kha lo hre ta ila. Rilru na ve a ni. Thufing chuan a ting a ti. Len che lutuk su. I chhiah loina i chungchang an chhiah loh che kha i hre ta lo a ti maw? An chhiah loh te pawh khanin an chhiah min lo lawm ve thei a, chuvangin kan beng kha ka lamah khan var vak tir loh tur. Pathian thu ngaithla tha peih mang si lo khan engtin a ni kha? Chu mi kha mite chu chuti chuan an awm a tih kha chuan bank kha an tel ah kha a intun hram engtin maw an sawi teh nia hriat that kha kan tum a nih chu. Kha ka thlarau nun vaw chhe tu ni. Kei ka lo hrethiam lo va. Zaninah pawh hian mi rel ching lo zawk ban phar lo han ti dawn ta ila, dawt insem ti ka hlau a, phar duh lo hian awm ang a, rel ching vek ka nia. A han sual bik hi kan awm chuang lo reng. Mahse min min lo rel anih pawn ngaidam ila, keini pawn kan lo rel thin anih pawhin sim ila tikhan Kohhran hi hlim takin kan awm ang a, kan inhmangaihzia hriain kan chhehvelah hian ropui takin Lalpan hma thawk tawh a ni. Amen. Amah ngei kha Pathian in Lala leh Chandamtua awm atan a ding lamah chawimawi ta Israel te sual sim tir tur leh ngaidam turin a ti. Ngaihdamna pawh give a nia, repentance simna pawh give a nih chu. Tun tuma ka lawm em em te chu Bartlesville tuna kohhran kan revival ah hian ka thusawi hi a ngaihnawm hran pah miah lo. Mahse, engvai nge ngaihnawm anga thlen tih chuan thlarau nangmahni a inhawnna a awm vang a ni. Thlarau hna thaw a ni ka ti duh. Kan thusawi te chu ngaihnawm lo lutuk a awm tak tak chuan thinlung zawng zawng inhlan tih vel kha a nia. A hran pa khan a ngaihnawm lo mahse ngaihtuah chian chuan kha kha vanram kan thlenna tur a nia. Kha thlarau baptisma kan channa tur a nia. A ngaihnawm anga inbeng a rik theihna chu in lo tawngtaina, in preparation kha a ni. Lalpa min chu fakin awm rawh se. Nizanah hawk dak avang pawn a pian thar theih tih kan zir tawh a ni tawh. Heti zawng hian i hawk dak ang u. Chhungkaw pual group tam tak lutuk te hi a va ninawm em tiraw. Rawngbawlna tam takah chuan min sawm mahse hemi group ah hian kan lo tel ve ang chuan tih pawn min lo hrethiam lo hun ka nei lo, ka active hman dawn lo tih ngai a. Aww heng eng eng emaw ni apps kan download a hi fasting kan nei angai a, chawhmeh tawngtai ringawt pawh tawk ta lo tunlai hunah chuan media internet fasting te pawh kan nei angai ta. Thalai ho teenager camping na an sawi chu homesick an tia lung a leng an tia ni maw. Mahse homesick kha ni lovin kha ti in lam ngaih ni lo a, an ngaih a chu an cell phone te, an computer games te kha a ni. Thalai ho zingah khan computer games a at chilh te lo nei chuan Pathian hnenah tawngtai rawh u, in duh zawng thlak a ngai. Eng a ni hming ka hre lo, man deuha India ram an khel phei kha chu maw? A tawp berah khan suicide a ngai maw? Intihhlum a ngai mahni kha. Mi tam tak India thalai, India rama thalai te pawh intihhlum a ni. Kha vang khan khawvel a tak tak ni lo, a lem khawvel an awm nasa lutuk a, a tak tak khan rawn hmu lem vek tawh mai a. Chu pawh chu nangmah i sim i tum chhun i sim thei dawn lo, Isua chanchin zir la, Isua kha ngaihtuah la. Vanram a lo thleng dawn a, vanramah hian maw hmuhnawm a tam dawn lutuk, universe kan fang dawn a. Cell phone mai mai leh computer games a te i buai nih phei chuan khang kha hmuhnawm i lo ti nih phei chuan a aia hmuhnawm kha rawn awm dawn a. Lal Isua lo kal huna Jerusalem thar lo awm hunah misual ho hian an ui em em mai dawn a nih chu. Kan mit te hi telescopic eye a ni tawh dawn a ni. Chu chu hla tak tak kan hmu thei dawn. Mizorama mi kha e kha va tho hma ve kan ti thei dawn tawh a nih chu. Kha lunglei bula fanghmir kal lai kha kan hriat thiam thei dan tur emaw microscopic eye te pawh kan nei dawn a ni. A ropui em em mai a. Chu chu kan neih theihna tura chu Isua Krista min hmangaihtu hi kan hmangaih rei thei lohna chhan a chu a chanchin kan zir ngai lo a, kan ngaihtuah ngai lo a, a thlarau min buar lo va. Hmangaih turin Isua ngaihtuah ang u maw? Mahnia ka hriat phei chu nia hming kha sawi chi lo. Kha nu phone kha pick up tawh suh, minute rei lo te chhungin mi pakua rawn rel leh hman tawh kha. Rapthlak thei em em. Rail station hi ni ringawt mai. Kan fimkhur ngai ni, kan ti anga mi dik lohna leh tlin lohna kan tlin lohna te kan focus chuan chhandam nih inhriat chianna, thlamuanna, hlimna kha a awm thei lo a. Lal Isua'n amah thlir turin min duh a nih chu. Petera te kha Isua'n thlir a, Isua'n a hmangaih si zian, a tenawm si zian mawh khan Isua'n ngaidam mahse ngaidam hlei thei lo nih kha. Ar khuang vanga piang thar a ni lo nia. A hmanrua chi khat te chu ni ve teuh chu a hma lo sawi lawk danah khan maw Isua thlir vang a ni. Amen. Min hmangaihna avangin a thi tawp mai a. Mitthi indanga kan tap lo nih pawhin helaiah hian hringnun vui liam turin kan tap bawk awm tih hi zaninah ka inchawlhna chu a ni. Heng te pawisa khi ka chak a, naktuah kan sa mai dawn e awi hunah. Van leh khawvel zawng leh khawvel thil zawng te nen lal a nih siamtu chu a lalna hre lo ten tam ngei khawvelah hian thuneihna zawng zawng pawh ta a ni e. Lal i ni khawvelah hian mahse i lalna a lang tlem hle. A lang tlem tiraw kan tih loh hian a lal lo a ni. Mi tam tak thinlungah khawvel a lal maw? Lalna hmun i chang lo em ni? Hemi thla hmang hian mian pawl tak tak mai chu 27 nge ni kha min pawl na lutuk a. Unau duh tak, Lal Isua hi Lala kan thlan chuan engkim ti thei ni se nasa takin hna thawk thei ni. Lala kan thlan loh chuan engmah tih theih kan nei si lo, a nih tur engin a che thei lo thin a ni. Lal Isua thlir ila, sual ka nei lo kan tih chuan mahni leh mahni ka inbum a, Thu tak chu keimahni a awm lo a, thil ka ti sual lo kan tih chuan amah chu dawt theiah kan siam a ni ti. Mi rethei ka va ni teh lul em, he thihna taksa lakah hian tuin nge min chan chhuak ang? Isua Krista kan Lalpa avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Mi zawng zawngin thil an ti sual tawh vek a, Pathian ropuiin an chang zo ta lo a ni. Chhiar rual teh ang, hei hi pawm lo te kan awm palh takin. Mi sual tak vek kan ni a, mahse ngaihdama kan awm theih nan Krista thi ta a ni. We have been great sinners, but Christ died that we might be forgiven. Amen. Mi zawng zawngin thil an ti sual tawh vek a, Pathian ropuiin an chang zo tawh lo ti nia. Bible leh Spirit of Prophecy, Thlarau hrilhlawkna hian misual tak vek kan nih dan a puang a. Mahni a thiam chan ele zawng a nih chuan maw Bible i pawm lo tih a ni. Lalpa misual ka ni, min ngaidam rawh kan tih kha a ngai a. Sual nei lova inchhal chuan chu chu a inchhalna ngeiah chuan thianghlimna hlat zia ti chiang a ni tih sual sual zia kan hriat thiam a ngai nih chu. Lal Isua hian khawvela lo kal chan chu mi fel tak te lam tur, inti fel tak te lam tura lo kal ka ni lo va, fela inngai te lam tura lo kal ka ni lo a, misual te lama sim tir tura lo kal ka ni ti. Enge kan pian ken a rawn sawi chu chatuan ngahfakah khian sual lam awn tlat kan ni ta nih chu. Chu chu Krista kan ngaihtuah Krista chanchin kan zirna atang khan hnehna kan chang thei ta a ni. Sim theih nan khan ka insiam tha phawt ang a, Isua hnenah ka kal ang tih chi ni lo va. I sualna nen i sawi pan thei. Amen. Ka lo inthlahrung thin a, inkil tawihna kan nei thin a. Lalpa min pui rawh hi, ka sim thei lo, min pui rawh, help me kan ti ang a. Insiam that hmasak zet hun ingah chung chuan Pathian hnen i kal ngai lo. Va kal tawp mai tur a nih chu. Pathian hnena kal tura mi tha tawk i nih hma loh chuan, emaw mi tha zawk a insiam hma loh chuan Krista hnen ata awm hrang rih loh tia Setana a thlem thin ate chu ngaihtuah suh. Max Lucado chuan a ti nga tih. God loves you just the way you are, but he refused to leave you that way. He wants you to be just like Jesus. Pathian hian unau duh tak Pathian in a hmangaih che sin tuna i nih ang ang khan a hmangaih che a. Mahse tuna i nih ang ang khan vanram ei awm ve thei dawn si lova Isua ang tura tih thianghlim che duh a, a hnen pan mai kha a ni. Zanina a hnen pan kan sawi a chu. Bible kan chhiar pawn information anga chhiar chi ni lo a, Isua chanchin kan zawng anga thuthlung luiah Isua chanchin kha lo sawi lawk a tiraw thuthlung tharah a thlen famkimna kan hmu a, chu Isua hnenah chuan Isua chu kan pan a, a chanchin kan ngaihtuah a, mahni fel lohna te ngaihtuah tawh lo va, dam chhung khawsak ngaihtuah buaina ringawt kha ngaihtuah tawh lo va, Isua kha kan ngaihtuah ber a nih chuan chhandam niin hriatchianna kan nei dawn a. Mahse khatah khan. Ka thianghlim ta ni tih chi a ni lo kha tah khan Setana thang a awm ve leh ta nih chu. Tuna Seventh Adventist te khawvel thil kan innghahna zawng zawng hi Setana rawn la vek dawn. Kan hma lawkah hian pawisa te hi khawl vak vak duh chu rawngbawlna la tam thiam ber hmang rawh u. Naktuk a pawh rawngbawlna kan promote dawn. A phalin kan peng a, phal lo chu Pathianin a duh chuan a awm. Ka han sawi duh a chu nakinah rei lo te a man thei tawh dawn chuang lo. Investment tha ber chu Pathian rawngbawlna lan hi nia. Khatah khan mak deuh deuhin a pawisa ringawt khawl kan tum chuan a hlawk lo. Pathianin mal min sawm dan hi maw a pawisa ringawt lo eng emaw thil hrang hrang khan a thiam lutuk a. Khatiang zawk tur khan hian kan innghahna hi Lal Isua ni sela, van te lei te tui finriat te siamtu a nihna angin Pathian chibai buk tur kha ni ta. Khatia chibai kan han buk a, kan innghah thlap khan Lal Isua a che thin a ni. Isua hi min hmangaih avangin ka tan a thi a ni tih i rin a. Tuna i duh zawng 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 te pawh thlak tura ama hnenah permission i pek chuan chhandam i ni. I sualna ngaihtuah buai tawh suh. Tun hma i sualna kha i ngaihtuah vak pawn i thlak danglam thei lo a, i tih that emaw, tih sual emaw thlak danglam thei lo a, nakinah ka la tlu leh mai thei tih ngaihtuah te pawh kha rinhlelhna a ni, rinna ni lovin rinhlelhna a ni. Isua ngaihtuah la, chhandam i nihna a lawmthu hrilh la. I chhandam nih inhriat chianna tha ber tura chu nitin Thlarau Thianghlim do turin inbuatsaih la. Lalpa Thlarau in a chenchilhna che, a pawlna che i hriat chhung chuan kan hma lam hunah hian engmah hlo tur a awm lo. Lalpan min hruai anga chatuan ram min hruai thleng dawn a ni. Kan zain zaninah hian a tharin Lalpan mal min sawm theuh rawh se. Amen. La tawngtai hona kan neih hmain Kan banna hla tan kan hla hruaitute lo inrin theih nan Ka chhandamtu Kraws a thi kha tih kha banna hla tan kan sang a. Zaina thusawi nen a thunawn kha inhmeihin ka hria. Min tawlhsakna ka hriat reng nan chhandamtu ka thlir fo thin tih lai tak kha a tha in ka hre em em a, chuvang chuanin kha ka ban hla kan sang a. Tin, Zainah hianin Ṭawngṭai ho na kan nei leh dawn a, banla hla kan sak hmain. Tin, chutih laiah chuan Pastor Muansang an a sawi ṭhin angin, tu emaw ṭawngṭai sak ngai emaw ṭawngṭai pui ngai emaw in awm chuan hetah pulpit ah hian an lo kal thei a. We would like to invite Pastor Doctor Arunan also to come forward here. We are going to have a a prayer, a season of prayer. If anyone is in need of a special prayer, We the pastors will be on the platform so we can pray for you. Tawngtaina kan nei anga, a hmu hovin mahni theuhin kan tawngtai anga, chumi zawhah chuanin a tawpna kan thuhriltu Pastor Muasanga'n a rawn siam bawk ang. Lalpa, kan Pathian mi hmangaitu, Zarinah hian misual tak vek kan ni a, kan fel lohna te, kan tlin lohna te inthlir lova Lal Isua kan thlir theihna turin min tanpui a. Lal Isua hmangaihtu dik tak kan neih theihna turin Isua min hmangaihna awmzia te Lalpa min hriatthiam tirin Krista hmangaihna kan thinlung chu lo khah chilh a, Krista hmangaihna bual tui ro, Krista hmangaihna Lalpa a lo tui ro turin i hnenah ka rawn phar a ni. Khawngaih takin zanin kan tawngtai na che Lalpa mal min sawmsak turin i hnenah ka rawn phar e. Chung chu kan Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Lalpa zaninah nangmah hmangaih turin min buatsaih a, nitina nangma chanchin te ngaihtuah zir turin kan hun te hlan thianghlim a, Lalpa kan hun kan khawh ral thin tam tak te nangmah chanchin ngaihtuahna atan I zah ngaihna avanga ni thar dawm tak min pek te hi hmang chhunzawm zel thei turin min tanpui ang che. Lal Isua a lo kal dawn tawh a ni tih kan ring a, nangin engkim i hria e, khawvel a buai zo ta, buaina te a zual chho zel a, heti hunah hian Lalpa, Lal Isua lo kal leh hunah lim leh lawm taka kan tawh a, amah chu kan chandamna a nih zia te kan au chhuahpui theihna turin nitinah amah kan lo tawk lawk theihna turin kan devotion hun kan zing chun zan hman dan te pawh nangin i thlarauin min hruai zel ang che. Zaninah kan haw hunah nangin min awmpui chhunzawm la, naktu Sabbath ni thianghlim kan hman chhunzawmna turah te thlarau awmpuina duhawm tak kan chan theihna turin nangin min hruai ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn ti ve.